Vayomar, Adonai, Imna matsati chen beinecha, al na ta'avor me'al avdecha, tiin kan pa Avrahman a sawi a. Helaiah hianin tunge Adonai tia a koh hi kan tih chuanin hrilhfiahna pahnih a awm a. Pakhatah chuanin Pathian a biakna a nia, Pathian a hrilhna a nia. Hrilhfiahna pahnihnaah chuanin a mikhual pathumte zinga an hotupa biakna a nia. Helai hian enge a sawi kan tih chuanin khawngaih takin i mit ka tlun chuan i chhiahhlawh hi min kal pe lul suh ang che a tihna a nia. Balei Musar kan tura mithiamten An sawiah chuanin Pathian mittlun theihna atana tha ber mai leh rorelna hma kan din hunah thiam kan chan theihna tura thil pawimawh ber chu eng nge an tih chuanin vitur an ti a. Inkenna, Pathian mittlunna atana hmanrua tha thil hlu leh chungchuang eng nge kan tih chuanin vitur, inken, Thil engkimah tlai hunah pawh hianin kan pa Avraman chu Pathian hnena mittlunna a ni emaw chutiang bawkin mikhual pathumte zinga hotupa ber pawh lo bia pawh ni sengin mittlunna chungchang a sawi a. Pathian mittlun theihna eng nge kan tih chuanin mahni nihna sirah kan hnawl a, midang tana inhlanna kan neih, midang tana kan inkena kha thil pawimawh, Pathian duh zawng leh Pathian lawm zawng a nia. Chuvang chuanin Pathian hmaa kan din hunah khanin he khawvela kan unaute, kan mihringpuite hnenah Midang hriatthiamna te, midang kenna te kan nei anih chuanin khami hmang khan thiam kan chang dawn em tia, khami hmang khanin Pathianin kan chung thu a tha zawngin min rel dawn em tia. Thil tha ber, thil chung chuang ber, vitur an ti kha, inkenna. Vawikhat pafa, pa zawka chu Tar upa ve tawh tak mai hi nia. A fapa tlangval nen Rabbi hnenah rorelna, Torah rorelna nei turin a rawn kal a, buaina a rawn pu lut a nih chu. Tah chuanin eng nge buaina kan tih chuanin an pafa khanin thlasik khawvawh lai em em jacket pakhat lek hak tur an nei sia. Tu in nge ha ang? Tu zawk in nge kha jacket pakhat a neih kha chang ang tih kha a inhnialna a nia. A fapa in, Ka pa, eizawngtu ka nia, chhungkaw chawmtu ka nia. Chuvang chuanin khawvawt hnuaiah, vur hnuaiah ruah nen khawlaia vak chhuaka hnathawka eizawng ka nia. Chuvang chuan he kawrlum hi ka hak a ngai lawm a ti. Mahse a pa in, Kei ka tar, ka upa tawh si a. Intuamlumna ka mamawh lawm. He jacket kawrlum Em em mai, ha in tuam lo hianin ka lum zo tawh si lo a, chuvang chuanin keimah hak zawk ka ngai lo, ka mamawh zawk nang te chu i la tha lai a, i la chak a, tiin a fapa a hrilh a. Jacket pakhat an lei a in chu ni chu. A fapa in, nang chu ina awm i ni a, nilengin inchhungah i tawm a, i bak chhuak ve si lo, kei hnathawk ei zawng ka ni, Ka mamawh zawk ka tih laiin a pa in, Nang chu i la chak, i la hrisel, kei tar chak tawh lo hianin intumnuna ka mamawh tiin. Khami kha an thubuai nia. Rabbi hnenah kha thubuai kha chingfel turin an rawn pu lut a ni chu. Rabbi in kha pa fa kha an thusawi te ngaithla a. Uluk takin a ngaithla a, mahse engin thuthlukna a siam sak lo a. Ti hian a hrilh a, Va haw leh ula. Ni thum ni li a liam hnuah in lo kal leh dawn nia. Khami chungchang kha rel felna kan nei dawn nia tiin kha mite pafa kha hrilh a. An hawng a. Mahse nghawng kawngah te inah a ingaihtuah nawn leh a. A upa zawk tar a pa khanin nia taksa chu chak tawh lo alawm. Inchhungkhura awm mahni sengin a lum zo tawh lo, mahse ka ngaihtuah a, kei chu inchhungah ka awm a. Pawn vawt a ka vak chhuak ve si lo a, ka fapa min chawmtu eizawngtu ama innghat kan ni si a, chuvang chuan ama chan zawk tur alawm mawle tiin amah leh amah a ingaihtuah a. Chuvang chuan jacket kha an neih chhunah kha a fapa ken a tum a nih chu. A fapa in lehlam pangah chutiang bawkin a ni tak ang, ka pa hi a tar chak tawh si lo a, inchhungkhur a awm mah sengin a lum zo tawh si lo a, keia chu ka la hrisel alawm ka la chak. Chuvang chuanin jacket tel lo hianin pawn khawvawt hnuaiah vak chhuakin hna thawk pawh ni ila, intih lum theihna tur khawpin ka taksa a la hrisel alawm, a la chak alawm. Chuvang chuanin ka pa hian chang zawk rawh se tiin a pa kian ve thung a ni chu. Khatiang rilru pu khanin, khatiang ngaihtuahna nei khanin Rabbi in ni nin thum hnuai lo ki leh dawn e tih kha a rawn kir leh ta. Tah chuan Rabbi hmaah khanin an thubuai khan rawn sawi ve leh ta. Mahse a hmaa rawn kal dan leh ding thawkin an sawi ta a nih chu. A pa putar khanin he jacket kan neih chhun hi ka ta tur a ni lo. Ka fapa in a hak a ngai alawm, min chawmtu a nia, eizawngtu a nia. Chuvang chuanin Ama chan tur hi lawm tiin a pa in a sawi a, mahse engin a fapa in a ni lo, he kan jacket neih chhunah hi ka pa hak tur alawm, kei te chu ka la hrisel a ka la chak a, chuvang chuanin ka mamawh lo tiin Rabbi khan an thusawi kha ngun takin a ngaithla a, sawi an sawi tur an sawi zawh ve ve hnuah Rabbi chu room ah a lut a, tah chuanin eng nge A va tih kan tih chuanin a jacket neih pakhat intuamhlumna a neih chhun rawn la a, a chhuangkha mite pa fa kha pek ni chu. Mah kan ti lutuk a, enge awmzia? Mahsengin a hrilhfiah a, In lo kal hmasa kha chuanin jacket i din chu a, ka ta tur, ka hak tur, keimah chanvo in ti ve ve a, tumah mah i inkian lo a. Chuvang chuanin A vawi hnih na in lo kalna ah chuanin in inkian ve ve a, kha kawrlum ha zawk tur khanin in inhnawn tawn a. Khatiang i inkenna avang khan kei pawh i la nge ka tih tichuan ka kawrlum ka neih chhunah kha ka va la a, in tan ka pe a, ka hlan cheu a, ka hian cheu a ni tih chu. Kha kha example tha lutuk a nia. Kan inkian tlang a nih chuan Pathian pawhin kan tan a thil neih te min rawn pe dawn a, Pathian mit kan tlung dawn a nih chu. Ni loin ka inchuh a nih chuan thil kan inchuh a, nihna ka inchuh a, sum leh pai ka inchuh a, ropuina ka inchuh a nih chuan kan ropuina, kan nihna te kan inchuh a chu kan nei lo mai ni loin kan chan ang a. Mahse ka inkian tawn a nih chuanin Pathianin a ropuina pawh min hlan ang. Khami kha helai hmuna kan hmuh kha nia. Chuvang chu Pathian mittlun theihna eng nge kan tih chuanin inkian tawn ila. Inchuh loin nihna te, eizawnna te, ropuina te, duhzawng leh lawmzawng nupa inkarah, fanaute nen, thiante inkarah, thenawmte nen Kan Judapui, kan mihringpuite hnenah khatiang rilru kha kan pu a, khatiang khan kan awmin kan khawsa anih chuanin englai mai pawhin Pathian lawp zawng tiin Pathian mitlungmi kan eng tih kha hei atanga kan thil zir ni rawh se. Zavaiin ni hman nuam theuh u le.